an zinga hian tu hi nge naupang le naupang chu hei hi ni a chan chu hmeichhia khi chu an te te towa a naupang chhezok zok thei to lo wani muimul nei pa pawh khi i an chian chuan a hmai khi a chuak deuh tawh bawk ani ti i kha thei nga chu wangin superman ko ha che hi naupang dik tak chu ani an pahnih hian hmeichhe lo kal chauh hi an ena tu zawk hi nge thidon le he pa zawk hi a thi mai thei hei hi chuan a kut a chudon ni na langa kut chuta wang ringotin a thi thei lo ani an pahnih zinga hian tu hi nge mol zawk le amol zawk chu he nu hi ni naupang kai lain ngai sak mi lova phone khoi hi a thalova konga kal lai phe chuan phone en pa kal mi lo tu ani he pa hi chuan a kal konga poster an tak lo en tui deuh ani mai theya a khan pa takin amol wang po ani chuang lo ania he mi te pani hi anin ti thiam lova in tha hial du khopin anin hial buaya hanin beita chia se tu zawk hi nge thima sa zawk ang le hanin bei chia se chu he nu hi a thima sa zawkang a chan chu he pa hian pistol abul tai baya ada ani tat a man vei chuan a kap hlum ngal don ani hemi te pani ve thung hi anin bei dona tu zawk nge chak zawkang le henu zawk hi a chak zawkang a chan chu he nu hi chuan khoi dam pui mai kenga ama hi pita kan ni to ni ti kan kha theya chu wangin a khoi ken hi aduang tokin alek zo don lova he hi chu alanula thkhop maya achem te ken hian olsam takin avit vel thei don ani yakin dan nen angem khoi zio teo tu zo khinge zio teo tu thalo nia yakin le henu hi ni a chan chu a in che dan khi ian chuan zio teo tu in che dan turin a in chei hau lo maya chu wangin zio teo tu thatak chu ani lawang hei hian naupang hi a hau mek ani hmela a chang chu naupang hi hau an ngai ve thina naupang a ho wang mai hian zio teo tu thalo ani tin ani chuang lo nia ole to beka chuan anni pani hi anin su ni rom tak ani en wang la tu zo khian nge dan bo chia a man ngai zo kang le hepa hian phone a kenga dan bo se zo ka ni rin om a chan chu phone khoi pa le be pa chunga motor hi khal thiang ani lawa henu hi chuan dak thilanga kenga a motor khal lai mai do chei vel ani mela ama ro chu po chu thil ti tu ani chuang lo nangin a danang zonga kan kalpui don chuan phone be pa motor khal lo tu ti da na om tata wangin hepa zo khi man phot angai email ta zo kani ole video donga kanin hole vek nga Save Pirates game kan khel lai hei tak hi len lo tan alang hi lo metla i lo en le to ne o in he la moi he sen ka hai lo ve zun in zut ve ma se ka tan chu